Welcome to PC Hras channel. Tawnhriat lawrkhawm somni pariat na collected by Joana tluangpui Mizo te Hras Street. Ngaihnawm putar tluang karlingat mole. Kumsang ni som pathum ogas ni som pasari mi to khani a hemi zandar sari le chanve borvel ni taing ka ria Ngaihnawm putar kumsom kwa pangami thina kanu le kapa le ka uten kala he putar hi ka thian pa pu ni in an na kan len te hian thon thu te min hril thina min duat ve thei khop mai ti chuan keima chawin ina ka oma ruwa sur deuh cher cher renga thli thovuk vuk boka chhuma jing na sa hle bok ka khuma chuan ka boka ka zirlai bu ka chiara thenom mi thina an hla sakte chu ka ngai thlapa ka le khazir chu karil ruwa polut vaklo chu ti lai tak chuan trek ring deuh mai hian a ron tla phut maya ka phuna sa hle mai karena thim ngal muk boka ka bullo ka phone chu la in ka met eng zuya sitting room a inverter kan da na lam chu ka pan pheya on mai ka tum chu a battery lo lo vek mai gas ka kap ala bati chit ka ruala ruma chuan let le in ka muwa ka le khabu kom hnung lama chuan milem te ka ziak mai maya chu ti lai tak chuan sitting room lama ka phone chu aron ri thut maya ka phudeu dor nge nge ka thongal wata la turing ka va pheya ka thleng phei trep tia chuan a top le ta dai mai makdeu mai hian miss call ti vel poeng mai in ziak lova a mak ka ti khop mai ma se ngai that lo na em po nei chuang lo chuan bedroom lama ka let le maya ka pindan kong ka hong chu ka bati chit chu lo thi dai mai chu lo ni in thli lo tholu tin a chem lumani hi ti do ni la tukver zong zong ka khar phui vek boxia a mak khop mai ka phone ken chu ka met enga bati chu banin gesa ka chi thale mayang ka ti a bati ka lakang ka pen le don chia tia chuan ka ke hi engemon hian ron man bet tatlat maya a vot thlur mai le ngal ka phuna sal tuk chu ka bati ken le ka phone ken po chu ka thlau daya chuata chuan phone chu jang thal zong hian a tla a ala eng wa mai ka phone enga chuan ka ke man tu ku cher chetak vunina tuam trok dang war lap mai chu ka hmuwa ka hlaulu tuk chuan ka ke chu ka perwaka ka pindan kong khar lama chuan ka tlan phei ngal roka po hon ngal mai ka han tuma ma se pon lama tang chuan aloing kal tlat mai ka lu khang ka kal top si lova chuta ka hlaulu tuk chuan ka nek vaka ka ti chetaringota ka pindan tang ka chu don chuan kan hoilet le shrama chuta ka thil mu chuan min wa han rap takem tun thleng hian ka mitla lo lan chang hian kala trim wai zel Ngaihnawm putar aruang an tlai war pui mek anu puile faten an tra lai chu ka khum hnuai tang chuan ruak taksi hu nuang si hian theilo hian aron wak chuaka sammu malpo nei lo a taksa te chu dang veke ti lo chuan a mai vela chuan a thi sen jam te chu chiang takin a lang loi si kamita tak chuan minon enin te ber khongai kaldon inkom rila aron ti tamaya arang in han mo lutuk tak mai chuan ka tlan chuaka kong ka pui ka hong roka tlan chho pot ka tumna lama kan step chu rap sualing ka tlutha step sira ka lu tawin a thim hal mu pa engma ka hrazui to lo ani ka harle chuan ka nu le pa le khwar in leng then khat te chuan min lo bor laya min hril le dan chuan kong pui thleng raking ka lo lumani ome kanin leng ten ho hnu chuan kanu u chia mi pa le ka u thian pa te an la thu khumuanga ka thil ton te chu ka hril ta veka ama kan ti hlom hle ka khum hnuai te chun va ena an va hmu zong chu ka khum hnuai ka phone bati na lo far kha loi chau chu ni makdeu mai chu ka phone kha khum hnuai ka thlau lut mi si lova tin bati kha faral vek thei tur chu ni lo a chan chu al mi lova a tuiral ringot thei chu ni lo shimani amak ka ti tak zeta soi ngai na po ka shelo ka phone po chu ka nu ka in thleng pui daya kanu le paten tong tai na ten manga
ka u bula kamuta ni heta tang hian kum tam tak chu ka u bula kamuta zia ma se ngai zong te ka han nei ve ta ka tang khan kamu sang ve le ta chawani chiang lu tukin non enet VL pek lui sai lo kumsang khajakwa somkwa pariata ni a katlei rol chuak kumani hei tu na Tawnhriat khonkhom tu nu tluang hari kan ti mai nangnin duat taka Joana tluang pui tiang kaute nen hian in rual khat lein kom thin kan ni a kei hi kapa na wangin khodanga transfer ani a kapa hian kei hi bula om turin min du thina tluang hari la kom chakin ngai vio mai la kanin thena ngai si a lungte po chelek lek thei ti chuan kapan post tharna mun tur pan chuan kan liam ve ta a an post tharna mun chu rin ai je kin alo nuam phiana a khothleng te po azol nuam hle chutia ka pa chu mi khwa han nom ta ka chuan quarter po lu lo chuan min hoi ruak lo ma chuan kanin vom lu ta chuta chuan kan om ta a chu kanin lua chu kan khoton tir lam deu tlema va pen hle deu si kong thlang lam mei thai inani a heti hun lai hian anei tunu ero chu aizola fanu ten he na jin lai ni ke hi risel na pan deuh hlek chi le mun thoveng deuh hleka om chi ka ni a chulai mun po chu rin aya lo thovena wanga thlang ka ni a anei tunu om lo ma se a khomi ten a lu thei reng an ti wangin anei tunu beron ma sa chung kan luani a kot kai kanin lu atanga step toite chua chho hleka hian zol nuam deuh mai hi oma chuta chuan pangpar te po lo phun duila thei vekang ma se anei tunu ron ma sak lo chuan angam om si lo ani chutia chu ina thlathum lai kanom nu chuan anei tunu po chu lo ho a ani hi he ina hian ama chawina lo oma a tupa kum som pathum mi om pui thina ma se van doi thlak tak main chu a tupa om pui chuan khosik puya wangin a boral san to hi lo ni chutia in nei tunu nen kan han in mu kan in bia chu rinai na fel zeka avengwa angreng box si a bia ka lo nuam zek mai ke nen ngat phei chon kan in mil hle chutia nga thlatam tak kanom nu kanin nang mai nuam ti tak kanom nu chuan zan khat chu jing lamdar ni chowa hian engin nge momin mol ni te reng ni ka har deuh thut maya jang thal zong ka han in let chia chu kalu chung zon ka khumlu bangpon lama hian mi pano pangdang war vek mai hian chiang lu tuk tak mai hian min lo ena min lo bi deuh ngur ngur mai ni chu ka phuna sal tuk chu ka kang lo pa ka mur uai uaya ka multhi te po ding sung sung bok ka chil ka han lem deuh ko ka tong chua ka tum chu ka kha chi tatlat maya ka tong chuak thei ta reng reng lo a sheom ngang mai chuti rual chuan ka tha te po zoi vek thei mak takani chuno pangla chuan mit khap ei lo hian minon en reng maya minon bi deuh ngur ngur mai boxi ka hlau ve det kalu chung zon mi ron bi thlak na kaning kar kha fithum vel chu ni mai thei kaninen chiang kanin hu chiang tak zeta a mel kha klim lo lungai mel pu deuh hian ka han hu a chu chuan le lama ka hlau turangin min te hlau lo zo ka a mel kha thinrim mel chu puta se ka hlau viau in ania karin ni chutia rei tok fang kaninen tlok tlok lai chuan ka pa hi ron lut hlola boi thaim minon tia chuta zet chuan che theimi lo chu ka zoi noka kan khur ta tak tak mai ni kha ka pa chu ka kwa ka tap tlok tloka atu ka chuan kanin lu nei tunu poron chuka ni jan kha enga tinge thomin nei deving ka ria aron tia keipo chuan ka thil ton zong zong chu zep nei lovin ka hril ta veka in nei tunu chuan boyani don chu aboral nuwa kanin hnuai ron luam hasa ber tu in nia a hre chiang ve du cheu niange ka hlauhawm aron ti to ngai lovang a ti a makdeu mai hian a soyang ngei chona re tamaka kha ba kha chu ka mule to ngai lo ani kumtam takral to ma se kaninen chiang lu tuklai kha ka mitthla chang hian kala trimuai wai thei mishing chu ni se mela nei turani nun puya VSM ler sherwal kan ni tan chho don lai vel hian thil makdeu mai ka hmuwa chu thil kher kher chu mule ka du lo te zinga mi ni
kan tlei rol thazat lai hian len hi ka che ve a ka ho har thei em boka ka pu hi ka chhuna ni ka ring ka chungte po hian min ti fowa lo em han soi tur hi ka hretlem ve thin khopa ka nei lo hlau chu ni bik chuang lo tum khat kan venga mithin om tumin karil tram deuh si pumna tok leking ka oma kan mithilumen chuan rin ain chanchin lo nga khop maya soi neu po tam ma se ka mu ve chuang lova aya u te soi kha ni maya zanlai ni ma deuh chuan po na meizial zu turing ka chuaka kota chuan mei chem pa in an lo ti khoma ka mutala chua lo wang chuan ka vatel ve maya kan mithi chanchin chun lo soi chu ni in a thi do na dan te tin a thi do na mi in anin bulvela thoman hriat te chi sang an lo soya ngainom ka ti khop mai ma se karil tra me ma wangin hona choi chu ka tumta ka in buat saya ka kalsan ta ni kalpa chuan an thil soite chu ka ngai tu neu newa a thi do na anin bulbunga lo ban phei zuai te a in siam chiat lai vel te chu ka ngai tu ama ka hre chiang ve si a mel chelu tuk don hian ka hria kanui mai chutia kalpa ka ngai tu reng lai chuan mi pakhat hian lai tar minon dila ka lo pe ve maya ka kalsan le maya a nu minute nga vela chu pa tho chuan meizial himnon dil le karil ru te chuan leive mai om ka ti tran dewa ka kalna te Mizo ta mithi na kal ka ni thu te ka soya in lama chok ei lok don na kal le ka tum thu te po ka shil bora kan kalkong chu thim bok si ama kalo en chiang lo bok nen mak deuh mai chu ka kalpui pa chuan ni china kan mithi chanchin an soi kha tak ani ka ring aron ti ringota ke chuan iom ve lo kha ka ti chuan angoi renga kanin then le ta kanin ka thlen ma deuh kanin chu ka mu theiwa wa tong tia chuan ni china kalkong ka to pang deuh kha ka mu le ta awa in dai za e karil ru chuan ka ti ringota ani na taka chuan edikani te ka ring de urum to kalampan chuan a rong kala keipo chu ma tok zong chuan ka kal ve thowa ngai that lo na po ka nei chuang lo edikani chuan ka ti thil chual ti tumta se ka manang ti vel te ka ngai tu in pakhat ka pel don chia ti hian varanda lai tan chit zero bal pe nga chuan ka nin tok ta ka thil mu chuan mirap ngei mai chu pa chuan mel reng alo nei mi lo chu ni in a plain deuh pura ni chu ka ding deuh topa ka han le hoi ngal wata ma se ama chu lo bo man dai ka muzui to lo shim ani mithi na po chuan ka kal to lo chiang khop mai kanin keima khuma chuan ka muta daya cho po chu ka ei to chuang lo ka thil ton to chuan kala hlau berala ni hialang ka Tawnhriat julingun kan khoming le mishing ming chu thup taila kumsang ni som pathuma khan yangu na kazina karon holam motor ka chuan lain ka chungten kan thenoma ka thian nu naw mi pa keinen poing kom ngai ve deuh mai chu motorina suwa a sut nu dewa a hnuka cha thuminon hrila chumi tu ka chon ka ron thlenga a zan tlai lama chuan ka chungte chu khohar in laman kala keile ka naw mi pa chia kan nom kalve ka tuma wang kan in siama chutia ka naw ne na kan in siam lai chuan kan in hnung lam bang chu kutin siam takaron hiang mai hian aron ri soi maya chu ba ka mishing thi tur chal chang thori soi thom te kan ria tunge ni tin ka han au deuh thata ma se top chuang lo ka thinarim ve deuh chuan ingam chuan on langro ka ti ta chutia ka ti chuan thom po chu top ta dai maya ke chuan hlau em na chang po ka shelo ka naw mi pa ero chuan hlau takte hian a lo hlawa mithin lama chuan min tlan phei pui ta dora atuk le ka naw chuan lo na chang hriat lo kha thazok ni jana thori soi kan hria tangkha kan thian pa thi do na thok dan ne nei nang chia motorina suti kan hriat vele damdoing kalpui turing ka in siam nga la midangan om mai lo wangin keima chawin motora ka chuang ve abula thuin damdoin thleng ka zui ve ta khania khati laya melom dan ka hlau zia kha soithiam phak ba kani chu ba ka athok dan la kha ni jana kanin hnunga thori kan hriat nen kha na inang chia chu wanga lom ka hlau em tin min hrilta
keila hlau na chang po kala hre chuang lo ni khat chu chuna keima chawin thutlenga kamu a ka chungte zong khwar inang kal veka chuti lai chuan mai mi zialan tiang deuh hian ka lo oma ka bulloka hian mani deuh loka kan thian pa thi to nge mai kha a lo ding reng maya a hnung zonga dina wangin a hnung lampang chu ka en chho deuh ha a ka hmu dana chuan jeans ke kor dum le korlum fual dum lampang hi ha a ka jin ma in thuam thin da nang deuh chia kha na lo in thuam amak ka ti khop mai chuta ka hanin thing har deuh nok noka en chian ka han tum chu alo bo le dai chu ni in chumi hnu da ya chon kanu ron ho a kanu chuan a ron tlo ve che ni kha a thi ma khan kan ina ron lenga ka ngai to lu tuk cha ho le mai ru ron ti thina lom tin kanu chuan min hrila a hlauhawm zong in a ron in lan lowa zia oma lom a ti le bok hlauhawm chu ni lo ma se mak ka ti ema wang ka ron ser ve che u ni e ram huai vom sang kha zakwa som kwa panga zon namte pumal so mate hi leilet ne phai pheng ramakal thinan ni a ama soidan chuan sang kha zakwa som kwa panga october thlavel ni na soi an leilet hi amalani lo wangin ritenen po zanlam khar nema anin tlo ton fo thina sang kha zakwa som kwa panga october thla chuan an vai te tlo pa le kel tal turlak pa in ti in leilet chun kala hemi tum hian a thian pa ne na kalan ni zana chuan an ri te thla ma chuan a thian pa nen chuan an lenga an leilet din ri na hi lo in ri anga kar hlawak ani lova len le lo chin pong chu ri an ring mai ani an holam chu an leilet thlen tre pa chuan lung hian an kebulan non vom ta a an han ding wangwanga an han ngai chang dewa an torchlight ken chuan an kiang vel te chun en kual vela ma se engma danga thlen tak lowa chuan an kal le tamaya an vai te chun lo mu hil to a an vai te in kianga hian kelin chu omani kelin an thleng trep tia chuan kelin chunga chuan tuai mom ti hriat tak hian kel te chun rak deuh no maya an thian dun chuan an han luta an han en vela ma se engman hu bok si lo chutan chuak le chia chu somte chu hnung zo ka kalani a kelin kong ka chuak ve don chia tia chuan a hnung zanga kele klom hian ridop khop hian an vom le ta a phu chiang kher mai a thin rim chuan lung kutum tia leng long hian kelin pon atang chuan in chung chu vom ve ta pop maya a vom lu rol deuh tho chuan a vom lu ai lian ma chuan a oma chuan an deng zui ve le ngal dop maya chuta chia chuan a thian pa chuan mihring an ni don lo hi tiro ikal jok mai te ang a ti ta a pu som te po chuan na ti bok nen kal mai chu tha ti a an kal ta chu an thlam thlen ma jong chuan an vom zuya ma se an ma ni fu lo deuh chia hian a vom zela a chang chuan a vom na chu lian thei khop ni nan soi mak veng reng tak chu ni kapa thil ton te boi sang pui nu tuna karon soi tur hi kapa ton niin kumsang ni pariata ton kha ni a ama soyang ka han soi mayang e kumsang ni pariat kha ni a ani le thla tak kalo chiang to lo ka thian pa ka kom ngai em mai rin zualan min boral sana a thi dan poinok lumani rin zuala te hi kan kom chak loka oman ni a thi mani po hian kholaya leng kualin chi baite sem kual nge ni ka thian pa rin zuala boral lai vel hian kan upui fanau te chu kan fate berdam lo na wangin dam doin laman oma zan khat chu keima chawakari lai hian kan khum chak rangwa hi mihring inang kutanon zut kualang mai hian aron in zut phei tur maya ka har hlol mai sana ka han en chu jinglam dar khatalo rider to a hemizan hian ruat la chera karen kan nei lo nge kumbula lal trin chu ka chia chu tia sana ka en kan hoi phei le chu kan room lu na tur parda kan zar chana tang hian ka thian parin zuala ngei mai chu mai dang war pu phian lo da ka min lo nui vur mai ni chu
patling ka ni ti lam renga lang to lo ka orol top toping ka aw ruaya ka aw thom ria in kan thenom te nu pan lo tlan phei wata chutia kan thenom ten kong kan non po chiam tak nuwa chuan rin zuala thla po chu ral ve nga la keipo kanina chuan riak zui ngam to lovin kan thenom te ina chumi zan chuan ka riak phei tangot mai ani ram riana kan thil ton VL mar ka thian pa Samuel ane na kan ram riana kan thil ton makhi ka han ser veng cheu kumin jun thlatir lam kha ni a ani tak chu ka soi mai thei to lo ka thian pa nen thing zain kan riaka jun thla ni to wangin ruwa sur du to hle maya ni khat chu thingpo zai thei loin ruwa sur chara a sur bana ram wakin chuakila ka thian pa hne na chun ka han ti a apoi hleinem kan sa zoka na lama khan hangkal leila wari ho polo om khamo a ti a kal tur chuan kan in siama ma se ruin ban ti renga nei thei ta si lova zanin chumu maila ni mai kan ti taringotani zanria kan ei khama mutbu kang kai phara kan mu hal maya chu tianga kan han mu chu reilote a kan mu hil ngal maya chu tia kan mu thil bor lai chuan ka chal hi ron rifok maya ka han khoya thisena ron chuak zoi mai he kan thil ton hun hi zandar kwale chan ve velani chu tianga thisena ron chuak tamai chu amak ka tilutuka ka thian pa chu ka chal en tura han kai tho mai ka han tuma alo mu hil het man ni turani a tho thei to mi alova chu tia ka kai tho thei tak lo wang chuan ka thu chuaka vai hlote zialing ka han zu a ka zuk zo chuan ka thian pa chu ka han ko le a chu ta chuan a ron hara kei chuan enga tinge moni ka chal hi ron rifoka thisen ron chuak zoi mai ron ente engtin nge om ka ti a ron en ve ngal maya a ko dewani hi a ti a chuta minon vom tu o mang tur kan han zonga engma kan humbok si lo thingtang ro velin minong khopal ti donila chu po chu mu tur om chuang si lo asai sir zonga mu ka ni a eng thil nge ni tang le ka thian pa hne na chuan iwamu tui ve ka ti zui nga la ani chuan min ko kha chu ka hrerenga ma se ka tho thei lo ni kha a ti a chutia kan har kan ti luam nu chuan kanom na lai vel boruak chu darkar chan ve vel tur hi ron lum huk reng maya chu boruak lumare deuh tak nuwa chuan kan mu le a kan mu hil zui le ngal maya zanlai bor vel ani tong tia chuan ka thian pa chuan minong kai thovin kan bu khi ron in soya kan chuat po anon rap rile thina lai ta ka han en kol le engma ka mule bok si lo a tin nuwa ke chuan chu ti chu nakzan chu thingthir ho bu ka walengila ka ti a ani po chuan rangze thian walengila ni mai lom alo ti ve maya chu mizan chuan mutpo kan mu mang lo atu ka chuan kan tum dan chuan zan rei kham nu vela kan waleng ta a zan ma salama kan thil ton kan han soi chu makan ti done mo kan ti lain keini pon kan lo tong to a kan riak ngam to lo kan chua san dai alom thingthiar ho phei chu amal riak ngam pon om to lo tin min lo shila chu mi hnuwa kan bu ngak tu pa chu thukhu deuh takin kan han zot le a ani chuan keima kalori alai khan voi thum voi li lai chu kan bukin ron soi lom a ti tamaya chu mi zan chu thingthiar ho bula kan ria pha le ta ni tun thleng hian kha kan thil ton kha kalangai tu thina makkala ti top theilo a makkati ema wang ka ron da ve ni e ka thian pa po hian tu na hian min la dam pui kapa hova kan thil ton ling te i kaming chu ling te i ni a kanu hi manipur lamani a kapa ve thung hi chu asam lamani a kan khoming hi chu karon soi lang lo mayang kan khuwa hi khote takte ni a kanom na chin po kumsom ni vel chu ni to he khuwa kanon oma tang hian kanin chunga boina neu a thleng tan ta ni kan u naw hi pali ni in ke hi upaber ka ni a kan nuaya mei che pani le mi papakhatan la oma mi pa hi te berani ka papa ka pu hi tu ma thula du mi lo an tiang chi kha ni a ama thuang zela kal chi ni he khuwa kanon pem thlak hian kumruk mi lek kalani a
ka hnuaia mi hmeichhia hi kum hnih mi lek ani he khua kan on pem hma khan ka pa le ka pu hi keini ai kholian deuh zawk bula lengin an khua pem lu an du dan te chun soya chu khuan ho tu pa chuan chutin on pem lu don ani chuan in hunin du na lai thlang ula ma se mauro hun vel hi chu in lu tur ani lo a mun po thalowa chu wangin tu ma po ka chen tir lo ani a ti a ka pu le ka pa po chuan kho chunga chuan in sakna tur chun zong tran ta a ka pu chuan chu mau mun chu i tatlat mai he khua mi te hian mau te hin ui ema wangin chenan phal lo aniang a ti a he hmuna kan chen chuan ruwa sur that huna rotwai te khoring kan ei thei bokanga ruwa po engkima kan hmang tangkai theiang a ti a ka pa chuan lo hnial ve sa te ma se ka pu chu mani thudu ve takani wangin chulai hmun chu thlang ta a ka pa chuan engpo ni se he kho ho tu pa bula ka hankal photang a ti a hankal ta a thilom zia soi chu an ho tu pa chuan a phal vak lova ma se ka pu chu mani thudu ve takani ti hria a saktir tange nge ni ti chuan ka pa po chuan mau hun vel that lo dan te chu pe hel deuh chuan kanu chu hril ve a in chun satran ta thova in kan saklai te chuan khomi te ho chun lo kala mundanga satur chuan an lo ti thina chu ti lai chuan kan u nau hi no pangte kan la ni a in sakna vela te chuan kan lo in fiam thina ni in kan sakzo hi kumsang khajakwa somriat pasari ni a kan in son lut zuya engwak ma chu thleng lova kapu soyang chuan rotwai te kan khora kan chuma kapu le ka pa chuan ruate satin em le thlangra te ta in an zuar thina ni hun chukal zelin kumsang khajakwa somriat pariat alo in her chuaka kanau pathum na kanuina nei do na wangin damdoina kan oma kapu chau ina lo oma kapa chuan kanu nau nei ma ti in nau pon vel la turin hotuma heti hun lai hian tuwak main motor an la nei lo wang ke kalangai ni damdoina kan bula om ve pakhat chuan pa ber chu khoyangai kaldona iwaman mo ve alo ti a kani chuan in lama nau pon vel hanla ka tumani kha ti na lo chan khala chu pa bok chuan khoi khwang in ni ti na han zota kani bok chuan kanom na khoming chu soi ve maya chu pa chu kan khomi thaw lo ni a ani chuan keini pok an hodo na lom ka motorin local ve mai ro zante ni to bok nen a ti a ti chuan ka pa po chu an rual chuan akal ve ta a chu tian tlan lai mek chuan ka pa chuan kong sir hnim buk bula ka puang deuh lo ding hi mu a aril runuam lo deuh awa hoilet le chuan alo om to lo chu tia kho chung kal chho nan thlen chuan ka pa po chu chuk ve ta a ke chuan kho chung lam chu pan chho ta a chu tianga kal lai chuan tuai mo hian hnunga hian a ron zuya ka pa po chuan a thim em awangin tunge ni hre mai thei bik lova kho chung lu huna tuin nge min zui chu ka hre thei mayang a ti taringota ma se kho chung a thlen ve le chuan a hnunga zui tu chu re ta mak maya mak tiru taksi chuan in chunga luta kapu chuan mei ai chung hian banga lo ngenga kapa chuan kapa choi ei to em a han ti a ma se kapu chu engma shelawang mai hian a oma ala chang chuang lo kapa ero chuan a bemol mol renga ma se chang tu om thei si lo ti chuan kapa chuan muang changin kapu lam chu pan hna ya kapu chu hanen chian chuan alo thoto mi alo ni chu a han bel chian nak chuan alo thireng to ti chu hre chop chil nga la a in sum zo lo chu trap chuak khok nge nge chu tia ka pa tra lai chuan kapu thlang ra khai lai chu voile khata bangle lamvom na na ron in the phei thuai maya ka pa po chu rang tak chuan a hoile ta a in chiang chu kan choi do kan hnoya thil dum mishing taksang pu rang lu tuk tak maya pon lama tlan chuak lai chu mu phe vuaya ka pa chuan mishing ani lo ti hriat chian em awangin zui du talovin ka pu chu boi pui ta a chu tia ka pa trapri hre pha kho chung mi te chuan an lo pui ve vata ti tu tru lang ang ten ti zo chuan ka pa chu dam doina rong kal thei to don lo wangin kho chung tlangwal ho chu nau puan le ka pu thi thu te hriat tir tur chuan an on tir ta a chu tia ka pa ina tir tlangwal ten on thlen ma deuh hret chuan kanu chuan nau chu nei zui tamaya
chu tia no te mel kan hmu kan lo hlim lai tak chuan kho chung tlangwal te chuan ka pu thi thu chu min lo hril tamaya lom tur nge tra tur po kan hrelo kan vai chuan kan hngil deuh dup ani mai ti chuan ka pun vui ni te po chuan tel thei ta lovin hospitala chuan kan oma hospital atanga chuak thei ani ta ka wang chuan ka pa in mi motor ho in min hruai ho ta ni kho chung kan thlen chuan ka pu thlan tlo tur chuan ka kala tlai kho thim thleng ka trapa ka pu thlana chuan ka oma kanu en kolangai wang ka hota a in ka thlen ma loka chuan ral khata tang hian in chunga ka pa in kanao poma pona thut pui lai chu ka hmu a chu ti rual chuan ka pa hnunga thil pakhat chele thin chu ka hmu a mitla lek lo chuan ka en ta renga muang chang ka ngai phei hret hreta ka pa hnunga ka thil hmu chu mihring ang deuh mihring ai chuan a liana a pum pui chuan a dum ka pa chu ral khata tang chuan ka awa chu tia ka au zo chuan ka pa hnunga thil mak deuh chu rang takin kan in chunga lona a hnung lama chuan a zuang thla a ka hmu zui to lo ani ka pa po chu no te pom chung chuan a ron tlan pheya enga tinge khati ron au vak vaka min ron ti chu ka thil hmu te ka lo hrila ka pa chuan kho tu ten oman phal lo ti hreng chunga kan om lui wanga ni ti chu hria ma se ipu niang inaw mel mulovina kal ta si a inaw en ve turin a local te po ni thei a ti a ke po chuan ka thil hmu chu hlau hle mai la ka pu ang ka ngai thlata wang chuan ka hlau na te po nep ta deu zan khat chu kanuin kanaw thomhno pona pho chu seng thei ngila ke chu seng turin min tira chu tia kanaw thomhno ka seng lai tak chuan ka maro bula chuan min hnung chhon zawng mi pakhat lo thu chu ka hmu a karil ru te te chuan tunge niang le ti pa ing ka ena zana ni wang le ngai that lo na em po ka nei lo wang chuan thomhno bok chu ka seng le ta a chu tia thomhno seng pa ka va en le zau chu kalamaron nai deuh hret thian ka hreta a ka seng zo chu in chung lama arang chuan ka tlan lut wata kan chauka bula tuk vera chuan pona ka hmu pa kharun dak lutin min lo en reng mai ni chu kha tiang em ma mel hlauhawm le ra pum kha kala hmungai lo ka hlau ma wang chuan ni kho shelovin chuata katlu a katlu thoma kanuru matanga lo chuak chuan chuata kalo le reng chu min hmu a min boi pui ngal wata ka pa chu ko watin ka maya tuya min the that that ta ka chuan reilo te a ke po ka hara ka pa chuan lingte eng tin ngei om min lo ti ngal wata ke po chuan ka thil hmu dan zong zong te chu ka hril ta vekani ka pa po chuan eng ma sei to lo chuan kong khara khar tha a mutong u a ti ta daya unte liaming kumte lo vei meu chuan kan u naw zinga tlumber a palina tur po chu kanu chuan a nei le ta a heti hun lai heng christmas an hai to wangin ka thoma ve thei hle a tuk tin chuan choi tur te ka lo chuang ve thin tuk khat ka jing tho mei ka chem chu al chak ma tin khumlam ka pana ka mutna te ka va thlep fela mei al chak tong tia chau ka lam ka pan tur chuan ka mei chem na bulami pakhat min hung chon zong lo thu chu ka muta a makati mai pialama ka hlau thut chuan ka pa te mutna lam chu ka pan wata ka pa chu kai thoving ka hril ve nga la ka pa po ron tho chuak watin an khum hnuai chem chu la a chau ka lam chu kan pan phei dun ta a maklu tuk mi pakhat le kan lo ni to lo mi paruk vel hin lo ni a an lian hlom me mai le ngal ka pa po chuan a hnai ngam lova arun kir le ta a ke chu kho tu pa ko turin min tir zuya ke po tuk vera tang chuan lon chuakin ka kal ve tanal na la chu tia rei tok wang ka kal par nu chuan kan kho tu pa te in chu ka thlenga ka hmu du ber kan kho tu pa po chu po na lo thu a kapu ka pa in khongai takai lo kal nge ngai wa ko ro min ti wang ka lo kalani ka wa ti deuh thora kan kho tu pa po chuan zinga eng thil nge ni tangai awa poimo om ve alo ti a ka pa ina mamo dan vel te chu ka soya ti chuan arwal chuan kanin lampan chuan gang kalta a kanin kan wa thleng chu chauka chuan tu ma hmu turan lo om to lo ka pa po pindana tanga lo chuakin kan kho ho tu pa chu ko sanga ke chu cho lo chhum turin min ti a sitting room lama chuan kan kho ho tu pa nen chuan in bia in thileng kim chu hril ta veka kan kho ho tu pa chuan tuna kanom na thlang deuh lama in sale mai turin min ti ta a chan chu heta kanom reng chuan thilom dana dik thei lovang a ti ni
ti chuan tuna kan omna thlang lama chuan sonzai kan rel ta a kho chung mi pafel tak takin min puya wangin reilo te a in chu kan sazowa kan in son lut ta a kanu chuan engwang nge kan in son thut mai le a ti a ka pa chuan pe hel deuh tak hian kan in a hlui ve to e malom a ti tangota kanu po chuan engma zo chhun zom to lo zan khat chu zung turing ka chuaka kan in hlui lam ka wa thlir phei chu kan in hlui bularua te chu aloin soi nok noka ari chum boka a tir chuan thli thoina chemani kan ring thlangota ma se ka han ngai tu chian chuan hemi zan hian thli thom lova alum em ringotani chutia ka zung zo uluk deuh zo ka kawa en le nak chuan rokara chuan palian deuh pakhathi lo tlan chuak thut maya a ku chuan minong kwa deuh thuta a vot em mai bok chutia ming kwa na ta tal chhuat tuma ka bei tangel po ka tal chhuat thei tak lawa chuan aw ka han tuma ka o chuak thei ta reng lo mai ma se chutia ka han tal ta ka chuan ming kwa na chu thla ro mun lama chuan akala a bole ta daya ma se ming kwa na wange ka tha te chu thuma azoi veka na po tho chak thei to lo mi hrisel tak ni thin kha hun rei tak chung chu engma ti thei lovin ka oma thilenge mo hleka te hian ka dam lo ta reng maya a chang le ka tak sapum puite rong khong le vek zela ka aw le vak thin chutian na engeng moi miron tlak buak zel ta ka chuan kanu le pa chuan dam doin sang minen tira ma se kanat na chu eng doctor mai nan hre theilova kanat danang chia kan tlumber poron nat vele ta ka chuan kanu le pa te po in khopon lama dam doi thiam te chu minen tir ta zela kho pakhata pui thiam pakhathian inin sakna kha manlai sipai thita ho phum na ni a chu wanga boi chuin ni inin chu thiat ta ula in khom na po chu san nga lang cheu inin chu thiat ma saphot ula in thia zoa in chu san chau jok don nia ti na lo shrila ti chuan ka pa po chuan kanu bula in kan sakma a kho tu pa thu soi zong te chu hril ve ta veka ka puinan thu zom du lo dan te thleng chuan a hril fai veka kanu po chuan in chu thia nga la du ta ruma chu ti ni ta ka chuan a chhuna zan chuan an thiat ta a chu tia in kan thia lai chuan kanu pum chu ron na vaka ka pa chuan a boi pui nga la chu ti lai chuan mak deuh mai hian kan tlumber chu lo bo dai maya a bo ti kan hria chu kan zong hal chuk ka chu tianga kan zon mek lai chuan kanom na hlui ro mun lama chuan note trapri kan hreta a katlan pheiwa ta kawa en nak chuan kan note chu kawa hmuta a kapom wata in lama chuk thlak pui ka tum lai chuan maukara mi pakhathian min lo en reng maya man mo takin khothim hnuaya in lampanin katlan thla a chu tatang chuan kanu chu dam thei ta reng lo mai a chet hle ka piang in na zel mai si a ka pa po chuan engma ti san hlei thei lo ni ber a chang te hi chuan in lam na khoi chang te chu om ve ma se kanuwa bok chuan angai le thina keini la no pangmai kan la ni sia kanu engkol tur chuan ami kamak po kan hrelo chu lo la ro kha lo ti ve ro min ti te ni lo chuan chutia ka pa boi lai tak chuan kho chunga tlangwal pathum local te chuan ka pa chu kanu bulalo omri turin an ti a in chun thiat ta a an thia zo chuan chung tlangwal bok chuan kan bung ruwa te chu motora min thiar lu sak vekin kani te khuwa kankal ta a chutia kan khuwa kan han chhuwa san ta ka chuan kanu pumna po adam ta mia maya keile kanau po kanu ang tho chuan kan dam fel ve makani chu ka pa chuan kan chhuwa san to khuwa chu kankal le to turani lo a ti a kani te khuwa kanin beng bel ta ni kanu puine na kan Tawnhriat ni te a bien a sun thang keima ton tak chu ni lo kan nu te deulaya tonani a thla sang beran soi hi a hming ka chiang to lo a hming lem ka ron hmang mayang ama soi danin kan kho hlui phul moi khuwa kalai kho pui bial barma kan om lai ni a poli kan ni lai khani taing ka hria kan khuwa hian rai che boral kan neya a thla san thu hi kanu te ti na tang ka lo hre ve a no pang mai ta chuan lo na chang po kan la hre ve lo zan khat chu tiuson kan bang kan holam chu ka thian nu nen kan ti nak naka
kan school zone kan thlen chuan kan school tuala fle kan phun na hnuaya chuan meiche pakhat korvar ha hian min lo huya ka thian nu hne na so tunge tin ka ko ka thian nu chuan a hmu ve lo ni om takani ding me thlek chung hian tu manom lo so a ti a keilain ka hmu chiang na samai si chu nu chuan korvar ve kha chuan min lo hui le thina lo na chang po kala hre chuang lo makti lama kal jok ka thian nu hne na chuan so min hui le nia ka ti le chuan ka thian nu chuan pisiami thla niang ti le chak deuh kal chu ruala anin zon kan thlen chuan min pen san ta a kanin hi ka thian nu te in a in kan tuition kalna tanga hlat deuh zo ka wangin keima in ka ho thla ve le ta a kanin ka thleng trep tia chuan tlemin ka hlau ve ta deuh hlek chutia ka kal thla zel chu kanin kot ka thlen chuan kan kom chara korvar hakal phei hi ka hmule ta a kan kai trena tlan lon watin in chung ka lut chu kanu chu lo lamenga kanu hne na chuan ka thil ton chu ka hril ta a kanu chuan engmani lowang tin min hnema ngai tha tak chuan in thlak sok sokin kamu ve ta ni atuga chuan ka thian nu nen chuan zan masalama meiche pakhat korvar halo din na zon flek kan tar na hnuai kan han en chuan a din na lai hnim vela chuan thisen hi lo khat vek ani ome kan nu hi a hnuwa chiang zo ka zo le po in a hlo wange a soi zui du to lova kan nu hian he tiang lam hi tong thei riau maya kanin nei nu hian zan khat chu kanin ti thiam chi lo wangin ka tong tam pe lo chuan in ben dainan tin in chung bera ka chowa chu ti lai chuan ani thinrim kal lak lo lungpuam chu bang chak lam hoi hian a trapru keu kewa thlang lam kan rum kong khar lo hongsa ka munna lama chuan tuai mo hin lo mu hian a hria keima emo tin en po en thadu lo chuta chumi lo mu ve ngot chu zoite te anui ri hreta a ngei zeta hoi thla chu puan chuan alo in khu tlat boxi le lama hoi le hnu loka ke chu in chunga tang chuan ka chuk thla in chung ka luta a le lokila kan room hi kong ka pui bul thlang lam pen thum li vele ka kala hian a omani chutia ka lut tlang room kong ka hong ri thoma chuan lo hoi thla in min hmuta si ka munna zona han in le a tu man lo om ta si lo chu a hlau ta viau maya ma se ani la lung oi chi si lo chungoi rengin a lo mu ve ta ni ome he thu hi atu ka min hril le chawani keima Tawnhriat ve thung hi mi te Tawnhriat ang em chuan a hlo om lo na in ka han ser ve reng nge kumsang ni pasari kha ni taing ka hria kanu te unaw zinga upa ber boral zana ni a ama chu sian ram lama omani kan mut pindana hian kanu le patenen kan mutlar dial thina ke hi chaukalam hnai bera hian ka muthin zanlai dar ni vela hian kai tho tu amang mai hian chiang taking ka hara mutle mai ka tum chu kanin chung bang thlang lama tanga chaukalam hoi hian si de thinon chun enga ka pi jung turina thoni ka ring maya chauka le kan mut pindan hi puanzar ne na pingdang mai kan ni a ma se si de ta ron chun eng reng lovin ka mut na lu chung chi abangkila hian aron in off zeu rengani chuta ka pi si de ta thato lo ti ka ngai tu chuak zoka ruk ru lo lu ta ni karina wang ka hlau chu ka in lu khup ngal wata ka in lu khup rual chuan si det in on ri po chu top mak mai rei pola rial lawang tia chuan kan chauka bungro in khong ri rek chu ka hrele ta a ruk ru ni ngei chu ka ti a ka fin fiangam boxi lo rizai chana chuan ka mumeng takar maya chuta thlang lam sitting room lama chuan ke pen thek ri ka hrele a le khabuin keuri te zoite khu thom te po ka hria fiangam si lo chuan ka ngai thla renga ka mutalo chuak ve viau ni turani reilowa ka mu hil ve ta a zinga tho ve le ka thom hriat na vel te chu ka han ena engma bo le hnu ma om ka mu si lo ka pa ka hril chuan ka pa chuan ipui na ron tlo che ni don chu min ti ta ni tu thlange zuali kan soi tran ma in thu ma ka han nei lok te ang he thil hi phuwa chop mai ani hau lova atong tu hi ka u nge ka zin na ni a veng ming le mi hring ming ero thu pangai do na
khongai min lo hre thiam don nia midang te ton anga hlauhawm em chu ni lo ma se amak ve ema wang ka handa ve reng ange tin ngai thla ka nom jok nan atong tu tong ka manghian ka soi mai don ani kan college bang ka phone ka en chuan miss call lo om nuala kanu tei chu call back watin kan venga tlangwal fel ve tak bike ka accident thu minun shrila ka ham hai viau mai ama boral ta hi anelom mai ba ka kan venga mi te po hian an ngai na ma ke po min tin him ve rui theiani chumi jana chuan kanu te unaw zinga upaber kanu puite ina sangi ompuya nga ya wangin riak turing ka chowa sangi u zore mapo mithilumen na chuna kalve nge dar somvela chuan sangi nen chuan kan mu a ke chu chuata ka mu a ka mun na hnung lama chuan tukver hi ombok kalau ching sek mananiang kan hnung lama tukver invoriker kerawang chuan ka har hlol mai tukver lam ka han hoi chu thladum vek hi lo ding reng maya zore ma khorin kal lo hoi motin kong kalam panin ka wa hong huwa ma se tu man lo om lo ni chu ka hoi kual ngel po in tu ma ka mulova amak chu ka ti ve khop mai ka mu suala niang ti doni la chiang takin ka mu boxi alu khatle mina te dewa a taksa kha chu pa ngai vek thung a che shut po ka mu chiang khop mai makti takin ka wa mu le a tu ka chuan zore ma bula alo ho ti ka zot ve renga darli vela chi alo ho thu soya ni jana ka mu ero kha chu dar khatemo dar ni vel ni ing ka shia zore ma chu ni thei boxi lova mak ve tak chu ni hemin hu hian sangi chuan amumanga amu zia thu soya alo ngai ve thei hle ni ome tin ka zen tho ruat ki mi pon kamumanga thi nu pialama kal ve turin in som alo ti ve bok adam lai khan sangi hi lo ngai zong ve deuh thina alo tlo ni thei mai angem ruang om na ko mu tu mem ni moya he thil hi tak ania ka ton le ka mel hriat ngai ten an ton te karon soidon ani ma se veng hming le mi hring hming hi alim karon mang mai ange kan veng hi aizol veng daya omania kan venga mi lo ma hi sual ve tak mai mi poi soi hre vak lo rui thei thil po du ve deuh mai hi ni home center le jail vela po tam ve deuh mai ani tum khat chu kan veng thenoma hian zu in turin akala chu mini chuan a len na ina chuan in leng dang te ne nan in ti boya wangin in nei tuina ho tir nge chu minia ho lam chu ina thleng thei ta reng lo mai achung te po chuan ngai khata nga in an ngai tu lutuk lem lova ma se ninga lai liam ta ka chuan an ngai thata lova home le jail ten biak kwal nu po in a chanchin eng ma hriat an nei ta reng lo maya anu chuan thenom venga thian ka ne ti khamo tin zona tum ta kan thenom veng ne na kan inkar hi shortcut kan ti maya ke kalna oma chulai chu fe kong ang hiang kalna oma chu tatang kal chuan loma ruang rim cheto tak chu anzu mutani korte a hian leng kira oma chu tatang chuan atla hlumanin ring tuna loma ruang kan hu ma a thla che dan soile taila tu mana thi thu hi kan la shelova zan khat chu kan veng pa puthana kan ti hi leng rei deuh hleka aron holam chuan loma chu kan khopan na penga chuan lo thu in puthana hena chuan ti hian a lo ti pathan ni wa ho tlai ve tho ve engzat ngei hona local ro ho rualila a lo ti soka an kalpa chuan anon ti dun chara kong laklo a chuan loma chuan heta hian ka pension lokang cheo a ti tamaya puthana chuan zanthim tham hnuaya eng tak chu ti don ni mo tin mak ti tak chuna enjui ta ringota heta loma pen na lai hi a thi na mun kha ni zan khat le po sang te zu in chu hot lai dewa zandar somvela ho chuan a thi na peng bula loma kunngul chunga lo thu chu hmuwa a lo rum hut maya sang te chuna han bia a chan tak mi lo wang chuan ngai thalo le mak ti tak chung chuna kalsan ta ringotani loma thi dan hi kantin zone dana khatia zu dora tanga ho kha konga tanga toite kal thak hian korte leng kira om kan ti to kha
chu leng kir chung chu zol nuam deuh mai hian a oma chu mi zol chu zu in thin ho hian zu in nan kan hmang thina lo mate ho nen po hian kan in ho to nge chu ta zukal chu a rui deuh lu hai chu tla thlata a hnoilung hmuna bok khup zonga tla chu a in so hlumani kan ring mak em mai chu lo ma ruang kan hu mani kha Sunday ni a thian hovin zu kan la ina eng marim chia kan hrelo ma se thotan ni lama lo ma ruang an hmuen ti khan ruang la turing kangkal ve a chak la hla ve dewa tang po hian a lo rim che me mai ani a ruang chu lo che to hle maya a zan la lain kan vui ta ni chu tia lo ma kan vui liam chu khwar in riak turin kan thian hoving kan in pulut ve mut ma chuan lo manu chuan ti hian a soya lo ma khan sa hi du ve sia ka lo da sak thina zana hian a lo kala cho me belte ku karte hongin a ri ruk ruk thina kawa thawa kawa en chuan eng ma mu tur om ngai lo belte po fel fai deuh hian a lo om le vek zel sia a mak ka ti thin khop mai a ti tamaya ke doi mi lo ni nen ka hu phur em tamaya lo thon ril ruk ang chin zandar khat vela hian thoma lo om tanta lo mate in hi step sei deuh bula hian a oma adam lai khan silipar votle phi bun thina step lu chak dewa tang chuan chuk zonga ron tlan ri thlap thlap hi kan hria anin zona ron top chata are hian are le vong vong mai ani chu ba ka kan riana bangskar ting rangwa chu mola thai ko lang mai hian a ri vak vak maya in ria khau chu kan thu chuak thap hlom kan zinga wal u deuh chu pona chuakina wa hawa thom chu re vele maya ma se are re lo wang reng kom chaka sil polin zar chu thlithomia si lo hian aron in beng ri pop pop tamaya a mang bokin wa chuakin an wa haw le eng tin tin emo khuate lo war ve ta a tu zana chuan hu phur tak chung kan riak lut le zandar ni vela vothlep sili parbuna kal ri thlep ri bok chuan in lam chu ron pan le chuta ui hin bo ri chu maya thok le khata re le duak mai chuta le chaukalam bang chu ron in beng ri le ta tak tak maya kan thu chuak le ta far mai kan zinga wal u deuh chuan a wa haw le are hlen ta ni ke doi tangang chu kariak tluan thei tangang lo rin dan then khata chuan lo ma kha na ruang kha ko mu lo tum ve hle nia kan nga ya a thi ma kar khan phone min leitira chu po chu ruang kan hu ma chol ni tlaya fil sira zu kan inna chu ta chuan a bo hlen mak maya kan zon ngel poina ngai na kan hret thlot lo ani kapute ina kathilton Sylvia 16 kumsang ni som ni pathum thalai hol velani ke hi thingtlang khuwa tangin aizol veng pakhata school kalin kanutei te kianga kom ve kanin lo hi len lutuk lo wangin achang chon kanan lama te kom thin tlai khat chu ka irong bol lain kapin kanutei rong kola kapu om lo chung chu kan hena om le tein phalem aron ti rual chuan a fanu moi chuan lo chukro kan ngai to che anu pona ngai che a lo ti ve koi lo viau na in nia kha ini hi dilula ke chu ka thu lo mai ka lo ti ve boka kanu tei chuan choi khama kan thla don che nia ma se le kha zir tha ula ti na ni po chona phal ve mai boka zana lo ni chuan ke ni po kan chuk ve ta zandanga tui taka mu hil thin ta chu mi zan po chu ka mu tui phiana a zan hi na chuan kanom sam lo wang ka mu ma he ka room bi ka hian karen lai ta that lo wangin kan thenom te pon lam lai chuan ka room chuat eng mo chen chu ron chhun eng pha ni chutia ka mu tur room kong khar ka khar fel chu ka mu zui ta zan lai pel to lam thom po re viau to tia chuan ka khuma chuan thun omani ti hriat tak hian aron niam deuh suaya ka le hoi wata ka soi to ang khan ka room lai ta that lo wangin ama po ka mu chiang thei lo ka khum mong lam sir dewa chuan aruang ama tanga mihring ti hriat tak dum vek ni ber hian ka hria atira chuan moi ka bularon mut ve tum tura ka ngaya atlai to mu toro ka wati ma se makdeu main min hung chun zong hian a thua chet po chei lo ani chu hei moi ka soi hriem ka ti le po chuan a re tlok tlok maya
ka ngai tuana chuan engtin nge room kongka ka hong mi lawa lo lu thei tuna ka bula thu hi chu lian lampang ani a moi ero kan piana inang le a kan te zok zok lo na in tuna ka bula mi ai chon kan te zok boxi infiam na chi ni lo nia moi ti pat lo ka tum ve ringot chu ka ti sual chiang khop mai ka tlo tlang zok ni ber hian ka ria chuta ka tlo hnu rei lo te a chon ka mu zui le ta lova lo na na men lo hian min man ta ka hlau ta chiam maya ka pi te ti hare ro ka du si lo arem lai ber bedroom a lutin light ka on zuya ka thakhur na sal tuk chu ti ngai na om lo ani ber ka thu noka ka hlau zual puya re chuan khua po var et to chaukalama ei rong bol thom ka hria ta wang chuan ka pi tho to niang ting ka tho chuaka ma se tu man lo om chuang lo po na chuaka niang tin kong ka chu ko ena alo la in kal thathlap loi boxi an room kong ka po hon mai ka tum chu chungla ma lo la in kal thap ani chu ka in ti pachang ka in ti huai luya dar nga rik to wangin cho chum ka siama chutia ka siam lai chon ka pi lo chuakin iwa tho ma ve aron ti a chutia ni bera om to wang chuan ka thla muang suai suai mai he thil hi ka soi chuak ngai lem lova kanu table ka soi chuan ipu thla ni don chu a ti maya he thil ka tona tang hian ka riak le to ngai lova le ne ro kala leng thin hei hi a tak tak ni in keima ton nge ni kan khua ka hon hu point he tiang deuh tho hi ka tong le a exam lai ni a zan re phone en pa le khazir ka shat ve le a thingtlang khua kan ni wangin zandar sombor vela chuna re vek to thin phone call mangin ka thian nu neng kan thiam lo kan in hril to na chu ti lai chuan a kha tokin kan room kong ka chu pon lama tanga potu omang mai hian aron om le thina kaning deuh to in ka han hong chu kan ui dum hi lo ni hlau maya lo na chang po she lo chuan pom chovin ka hnunga ka mutira ka kal that le nu loka chuan a ai na sa hian aron in pot le vak vak maya kanaute emotin liana in bengcheng tin ka hawa are zui ve ngal mai boka chuta second som vela re nuwa chuan war fashion mai hian aron in soi le ta a makdeu mai chu ram huai ti ve le thom hi ui hian an shema an ti thina ma se hemizana kan ui hi chuan eng ma shelo ka kai tho poina ron menga amu hi le ngal zel chuta kapute ina ka omlai ka thil ton kha ka hre chuak thuta kan hlau tak tak ani kha ka hlau lu tuk chu ka tap chuak to phial he ka thil ton hi ka thianu bula chuan ka soya ani chuan i bula bible chiar turo mem tin min zota ma se om si lo le khabum rem chang ma saber chula in rilulak pen ka han tuma ma se ka thei thlot bok si lo thom chu na sat ema wangin engtin nge ka chungte pakhat manong kal lo an har mi lo emoni le ka ti dewa makdeu pakhat chu ka chungte thom ron hre turom mi lo te chuan min ti hlau zual le mem bokani ka thian nu chuan i chungte tu emo ber aw vak chin ro a ti a ke po chu o khur ti hriat tak le tra o tro hian ka han aw vak vaka ma se tu man min chon lo chutia ka chungte ka han aw tak chia ma chuan thom po chu re tamak mai ani ka thian nu bok chuan tikha ni piru ma tlan lut ngal la imun ma chu phone call ka da lowang a ti a ka huai sen na zong zong som kho min light ka ona ka piru ma chun ka tlan luta e zir zo chem ni iwa zir rei ve ka pi chuan min lo ti a ke chuan ka uwak wak cheu kha i shemi lo mi ka ti chuan eng ma hriat lo thuin min chang an bula eng ma soi ta lo chuan atu a kanu bula ka soi veka ka ngai bel wang ni mo kar ma sa de uloka ka pu thi a athla chuan minon thloni te ka ring tarum rum mai ani atoi chi tlana sai lo a hlauhawm em chu ni lova ma se mak ve ma kan lo ser ve reng reng ange mars ni thum sang ni som ni palia ka ton kha ni a ka pa nen hian school chol lai hi chuan kan uak ve thina hemi jing hian kan ti dan pa nga in khotop thleng kang kala sericulture farm kan thlenga sericulture office chunga chuan ni chuak thlir turing kan kala chutia ni chuak kan en lai chuan kong chak huan kal tur ni om tak na tho thom nu ha hi kong chaka chuan a han lon chowa meichia le mi pa ni in
ami pa jok chuan ram hmangai kor ha a cholni ni si amak kan ti dewa ma se zu chuang turan ni ringin enga ma chuan kan ngai lem lo reife kan thut nu chuan kan hota a kalpa chuan kan ti mol mola khang mi panhi te kal chho na kan thleng chu amak kan ti khop mai kong hi lo om mi lova kong ko mai hi lo ni a kan hu dan kha chuan kal kong ngil taka kal chhawang mai khanan lang si ni